dar som pali ngong hi four wheeling kan tianga chuan tuna po hianin in request hi a in dot danang zelin ka ron tia a in dot ti mai la a then te hi chu kan ti to nu in ron request wanga ka ti lo te po oma chuan a om som thum le paruk chuan a kong hi som panga kan la thina amaro chu tu na mi design hi chu som panga a an cut lawa hian kong hi 28 lo ni ta se standard measurement kan ti kha o chuan ti hian lo ni ta ni maro chu a kong hi som pathum vela kan cut ta hian chuan a hnung hi chu a hranin kan la dawn lo hei hi ma hi ring ngal mai dawn ani ta hian kan cut nga lang a kong chunga chuan a hnuai lampang kha chu hei chu kan lo da thaphaw tanga chuan hei hi an lo ni ta chuan a ngawng hi a vi thla a hian kuma kar hi fiat to lo ve thar kan hmang lokang ti chuan hei hi lo ni ta ni ti hian chuan kha he ti lai atang hian a hian cut le dawn ta chuan helai atang hian a kual lewa ti hian chuan hei hi kan katanga o ti hian mi hi hei le hei hi ta hian hei hi an thua vek amo hi po hin thua ta chuan he ta hian ti hian thua khan lai hi ti hian an ho nia chuan ti hian thua a ti lai hian i huang mai dawn nia helai hi chu o chuan hei le hi po thua chuan hemi hi a hnuai ami tur hi ta hian a hanin bat chho dawn ta helai hian hanin bat chho dawn a chuan hei hi cross over tur ani chuan hei heti lai atang hian an lai thleng ve hian a cross over ta chuan heta tang hian ti lai ang ve la hian kan le dawn ani chu tang le langa hian kal dawn chuan hi a center a tak kan dah dawn a hian ta hian kalang hi po ti hian ti lai atang hian tiang ang hian chu hei kan dah thanga hei hi ta hian kan cut ta mi ang hi pahnih cut anga ta ni mo
khian pahnih kan kata thian lo ni phot ta chuan hei a her chho tur hetlai mi kha he taron in her tha tur kha ta tang hian he tilai tang hian kan ti sang chhawanga chuan hei hi ti hian hei kha ron in her eng lo don ta ni hei du chuan sang deuh hleka pawh ti thei ti vel hang kan ti photang hemi ang cha hi kan la le bokanga kan zomanga ti hian kan her thei ni chuma ti hian chuan yang cha hi dai don in bo hei le hei hi kan zom don ani chu chuan kan zomanga kha he tiang kan twist kwa langa ti hian tiang kan twist anga chuan hei hi ti hian hei heti lai hi chu in du it sei dewa in ti le in twist kha 1 2 pon a in twist the ni chu hei ta hian lo ni ta se ta hian pon than ani chuan 1 2 pon in twist kwal theya kan ti hian in zom don ta ni chuan hei le hei in wak thwa ta ti hian hei lo om ta ti hian hei in wak thwa na kha ti hian a ron kwa ta hian a chho ta ni hei tan a ron chowa kha a chunga mi kha ngai kada hei ta hian tlaiah hian han in bat don ani chu hemi chhungah hian a in bat don ta a in bat chho dona tlai hi ti hian hemi kha hemi chhungah hian a in bat anga ti hian mo ti hian a in bat anga heta na kalanga chuan heta in bat chho bawk anga ta hian hei ti hian thian a in bat anga chuan a chung le kha hei hi lo ni le ta hian chu hemi hi a double in langa chuan hei hi a double in la bok do na in thuyanga ti khan in lip mai do na ni chu pahni in a thwa in la ve don in du chuan hei po thwa in la ang a thwa in lak lo chuan helaya a in twist kwal na hi heti lai taka hi a in twist na lai hi a boy thak don in thwa ve kang hei zong po a hnuai in lip le don khan ta han in her kwal le don khan hei hi hemi hianina a han cover in du chuan hei hi tlem in tilian de ushetanga chuan hei hi ti hian hnuaia ti hian rong cover don ni chu helai hi chu in zom don ni chu tlai hin zomanga ti hian chuan ta hian ti khwana ron in her kwal don ti chuan a hnuai lampang kha chuan e thil pakhat hemi le hemi hi hei le hemi zom tur kan ti kha in du chuan puan tha na khan in zom chop ngai lovin puan than in ui vak lo chuan in puan than kha a khan hetian zom vekin in kat vek thei ma se puan than kha in ui deuh chuan ti hian in zom thei o ta hian in zom ang hei in double anga in zom anga in lip le mayang helai a zom na kha lang don chuang lo hemi a chunga heta in le lo khan heta in le kwal khan mo